Baraba bung som pariat na an mang ang chu an aw boy kanong nok maya a thenin kan pui tu an aw a thenin an pathian an aw a then an trap lavin an khur lama thim thama chuan pan tur lam po shelo chuan an in tira mai kai ta do lama nei che pakhat mangang deuh mai hian o pathian eng min ron pete eng kan du a han ti a khopui lampana mipui tlan chiat tum chu then khat chuan an lo dang ang reng bok si loya then khat kal ngai na shelo chuan trap chungin an om an chuma o pathian kan pa eng min peta che eng kan du ti in an aw vak vaka nima sela van wang lam tan tlanga trek la de zor le bengling hor ke don a khopui ri chau lo chu chana dang engma an hu se lo sipai cheng vong de upakhat hian meital alo pai hlo maya a han tal trek saka chu vele mipui thahnem fe mai chuan thingtang le bol hlo chu mei charatan ti in an ron lek chuak ngal fur maya mei cher pahni khate mo chau an lakai man ti a chuan mi thi mel karei thim thama mi te chu mi thi kan ni thim zinga khan omreng ro ti in mi pakhat hiring takina ron aw lak lawa mi arol ni om tak an han sha chuan an nui dura nima sela a then an tapa mang ang ti ngai na hre si lo chuan an chiao vong lama khwala chu zan lai ang mai na thim tlat si a Israel fa kong bo te chuan eng du in aw ma sela khovel chu thim lo thei ani lo eng nei tu berin thi na hlim kor ruam a zo tlat maya leilung le achunga thilom te chuan an siam tu hnung chu an zui lo thei lo ani khopui lo ri dura te katla a lira lo hing boka nung cha le sawa te chuan sham zai an rel lo thing na moi tak han chem ri seng thin tu thlifim te po chu an chol duak maya lui luang ri her te po chuan tha shui reng an nei to lo ni chuan mel alan tir theilowa mihring fapa me po lunga in arum ta hian ani nima sela van po chuan a benga lo chungong tlat si mihring ten chatuan nun na an nei theina tur chuan chandam tu chuan chu tiang thi na him kor ruam lungai na akhat chu a zo atu tlat si ani chutia a thim zual lai hun chu rei lo hle ma se darkar tam fe to karei ni in an sia a then khat chu le an bok khupa an tap zoya then khatero chu tong chuak ngam lovin an ngoi chip cham renga chuti lai chuan pui thiam lal ka ya fa chuan hlau le khur chungin oring takin Jerusalem mi pui te u thingthi ula tongtrai ru Abrahama pathian Isaka pathian Jacob pathian ma chuan kun ula he thil rap thak takhila kyang turin dil ro u Jehovah chuan a fa te chu a en san ngai lo chu wangin tu na po hian a en san lawang chu lalpa nam thlan te u lau reng su ani chu au ula he thim zinga ta hi aron la chuak mayang chu he Galilee zol nei suak pathian ming soi chetu phiang sen wang hian pathian thin urna chu kan chunga alo dlata ani hi chu wangin kan chunga thin ureng lo turin pathian mena chuan tongtrai thau ro ati a ti chuan mi pui chu rol takin an thing thi a an ma ni tong chuan an tongtrai ta thewa thim thama chuan baraba khan zutiti omna lam kha apan pheya kho en lai khan omna chin lo chin chia chian ema wangin adap phei zela atopa chuan zutiti korle puan sil lai ni om tak kha avada fuwa zutiti ini em ti in a han zota nima sela ni chuan a chang reng lo arang ka chak thi le ban bun te kha adap zela zutiti chu ni nge in a hresia a chemte zum pai kha a han thi chuaka akong borvel chu a han dap le a zutiti ani nge ti a hrechiang lam ta a nima sela ani chu lavin a thidang hi alo ni a baraba chuan han poma cross bul dewa omania wangin person pui de watuma chuti lai chuan baraba chu cross din na atanga ban chen leka a oma ani miswal aya twar tu kha ani ti a hriat chian ema wangin za omati a lavina khur maya akutle ake an khen na te alukhum hing ina chhun na thi te chu mu theilo ma se harasati taka athori te chu a hre theya ti chuan zutiti pom kang chung chuan a hnung tol pheya tlema a han tol son de hnu chuan a han chola zutiti ta na a in huam na satjia chu a han ngai to a akor nel thiak mai te chu a han chula asamrim tui tak te chu a han hnim thina ama awanga thil sual tam tak alo ti to zia te chu a han hre chhuaka
nima sela amhangai berani miau si awangin thil swal ti tir tu chu duat takin apom le ta ani ru boi tak chung chuan nula hmoi han fo chu atuma swal kong bok ka zole don ani mo ti a in ngai to ring chung chuan han fo pa chu vele ani chu alo hara chaw tak chung hian kaya fa nangini elo a han ti a baraba chuan a be sei lo lu tuk zo na adon ta ka wang chuan a phuzak maya anula pomlai po chu a thlau thela theito pa insum chungin nilo baraba kani a han ti a chu vele chu ti chuan baraba ngonga chuan a pu a inimo iwa kwain iwa pasal thachin o ka mangai ber min chan him ro o he thim zinga ta himin hroi chuakla khopui englama chuan min thlem ro nang chuan he tlang an chedong atanga mi hroi chhuah dan hi ihringe om sia ati a baraba chuan judit khua athim mai khopui zong ka thlen theilo wangche thlipui na sat takalo thleng trep khopui po mu phak ani to hleinem mi po an tong traya chechang ngam lovin khowar le hunan saku ser ngar ngut to mai ni tinga in tanga om to hrilo han ti a zudi ti chuan tal chhuah tumpa chuan iwa han a in iwa han do izep tak khwa a chuan khon war po a chit thei ti hrilovem ni heng minaran aya huai sen le mi hmangai tak tak ini ngai chuan hetiang mi do izep khom ang mai hi chuan i om lovang i chakna le huai sen na chu som khomin he hun thim tak atang hian mi hruai chuak nge yang nima sela midang ang boka do izep le ma ni masia ni lo ni hi atita a baraba chuan judit mido izep min ti mo min hre sual chiawa ni chu atia ani chuan ani anu I huai sen na chu han lan tir ta che a ngonga chuan a han ko a nge chual sawa chuti ani chuan ka ring le zual sau ta che he tang hian min hruai chuak ro le muang te in kan kal don nia mi sual ho cross om na hi tlang chi pani a kong chungil taka siam ani boka hriat har ho lawang atia baraba chuan judit mi pui tamzia hi ihrilovem ni tang pangda phian anda pania tin nge kong chu kan chui theyang a han ti le a zuti ti chuan a reng thuwa mi hmangai tak ni la chuan mi hruai lo theina nima sela mi ilo hmangai ve lo to pani hi ati a ka hmangai lo chemo nangma awangin lung in thlengin ka tang ani lovem ni nima sela nang chuan ka tan hlanin mi hmangai dang mi lo nei san le ngal ani lom ni mo baraba chuan han ti a zuti ti chuan baraba iwangil nei lo tak thim thama thi hlo oma kanom chung po in hmangai nangia tin mi din khotlai pui reng don en ni min hruai hola in min thlen pui phat chuan ilo man tur chu I huna me wang min hruai chhuah du lo zongin he nazaret mi roi thiam hnuaiah hian min ti boral don ani mai alom a poilo ve kanun na ai chuan nangma du zong chu ilo thlang thiam hle mei ati a baraba chuan judit ka thinlungi tike chezo don gali di zol nei chu soite su ama an hrema wanga hetiang khuthim te hi lo thleng ani hi ani le local ta che ikalang miang nima sela khwa hi ai me thonang mai ani ti le kalkonga chuan me puyan in zam khat thlatang ti hrerengang che heta hian du nila tongtra hi la kan him zo o masin ati a ani chuan hetianga min shrem chung chuan ka han tongtrai om hleilo dole pathian chuan a chia hlo te chu hremang miang ke zong thupek noya kunchi ka ni velo mi itan pui du lo le ke ma pu in ka in sa seng tho hetiang thlipui noi hlum mai maya chuan ka in phal lo ve ati a kalatum ta a baraba chuan a pon ba mora chuan a vona iti tal chuan ni ang miang ti hian ka vonang chia phim khur takin kan kal don nia ikut khan takpa zel bokla chuti lo zong kan tlu anga mi kan del pal lawange atita a chutia baraban zuti ti thu azom ta ka chuan zuti ti chuan baraba chu a han mel chowa thim zinga chuan indu takin anin fok ta a ti chuan mei chethlem na do zo lo chuan chu mei chia arin hlel na le makalo ti na thin zong to kha hre chang talo thim zinga chuan hrim hun thleng po in hroi don se azui zelange ti tur khopa lung si chuan azui ta duana bung som pakwana phim khur tak chuan an kal dun ta a hlam thum emolai chu dal tu om ho lovin an han kal thei maya baraba wan reng chung chuan ka ti reng kha mi khwai sen ma a chuan thil hlo om hi a nok sak ngai lo tlang bul thut khu kan zuk thleng ma anga tlang bul thut khu kan zu thleng ma anga kan hremayang ati a
Baraba chuan ani le engtin zel nge ni ang a han ti chuan kong kan bolo na tur khop kho eng chu kan humayang kan ina ka hruayang chia mi I chan chu azia hi ka pa hne na ka hrilang tin lung ina ta me pui du thlan na a dan ang thlap le mit thung taka chho ini ti ka hril bukanga ani pu ina za ngotang che chu ita na lom tokin chuan omi ti hle lo mo a han ti a baraba chuan tite su zudit zaom na hian atukhum cha min chhun to a engti kong zong ma in tu za ma ka hlo to lawang ka thinlung hilung ngai na in a chen chil to a keima mai chuan hli kian ngai na ka hre to lo nang ka hmangai na chele thil sual ka ti zo zai te kha chu ai ma a min tulungai to chu e zudit kei vo ina thingei tur aya nazaret mithiang hi mathita hi ani a han ti a zuditi chuan nui so ti hian thiang hlim iti elo mo I a ta nge mo I ko chunga ram huai lut ta le misual bum mang doi thiam pathian sui chetu ani alom chu mo thiang hlim ati a atung chwale ma chon baraba chuan aka chu a hup saka ngoite thimjinga chuan trap ni om tak ka hria ania ati a zuti ti chu thinrim zet mai hian atala mi tra le tra lo chu inga nge ka poi sakang local ro inga nge din ati a nima sela baraba chuan engma ina chang lo trapri chu angai thlenga zuditi vek chuan local ta thuai che a han ti le a baraba chuan zudit ka zui thui thei to lawang che enge moti takin mi nu kir thlat mai ka kal thei to lo ka lu a hai ka chaw ati a zuditi chuan doi zepa mangtha keima in ka kal ta nge ati a akal ta a baraba chuan puan fe ma chuan a chel thlata ani le ngoilok te thi ka zui le mai che aniang chu nangma wang hian thil sual tam tak ka ti to a zui le che hi zong thil sual lian ani lawang chu ama ero chu nazaret mi hming chu soi che to lu su ang che a han ti a zuti ti chuan tu nge mo ini a I thu hnuai mi da I tum thla prok le nazaret mi chu I aya athi awang mai chuan ingai hlu ta viau ani mo baraba mitlak tlai lo pa tui keplung ko ote ka ti wang mai in sadi na tui keplung I ruk saka gapria sapo thik thu wang mai a I tha ani kha inga nge keima wang ni om te a I han sei ve ati a zudit dot chu soi te su khai thim te po azin hi ka thinarim zongin ka thadu mai tur che ania gapria sa chuan a hmangai chia nang po ini hmangai ve tiro a han ti a zuditi chuan mi pa hi tu ma ka ngai zong ve ngai lo mi pa to phat chuan mi ngai zong thung nang po in min ngai zong ani lom ni I soi fo kha I thu I zuk le hni hne do nem ni I wa han rin tla kom lo ve inga nge I ngai ati that lo I du to ka I fo turin I bula ko om reng lo vem ni kong tuan po in min fo bro ka holo to pang ti ema chuan Gabriel sa aya milian po mingai zong tu chu an tamasin nima sela nanga hundram chang nei tha hi tu ma an om nang anga hundram chang nei tha hi tu ma an om tel nem ini hlo thlo ta lom he zan thima hian nang chau lo chu thian dang ka nei si lo ngai tha takin om ro khai ati a baraba chuan nang ma ngai zong tu milian iti pui thiam lal kaya fa te ang himo a han ti zawa nui deuh ta chung chuan zo ti chuan local reng la ni chu midang chung changa zong in ti boy du te su tuna na hi zong in ita chau ka ni hi iwan ne siamin khwa athim le ngal ve nen keila in ka nar phalmal si lo chi a thu zo na a thlak tak siam chuan in ti khot lai te su khai local vatla ani mai ati a nima sela baraba chu a cha chang du hau lawa zuti ti chuan baraba chu a han ko a moi fo cha kom tak chu a han hnoi vela local ta che baraba min hruai don lom ni kum kho kha le chen kha min lo hmangai to a tu na hian baraba chuan nam perdora kalro mithlem fo su khwa po ina zir lo hi ka thaddu mai tak tur che ania kalro ka ti ka zui don lo che ka thin lunga ka lo hmangai thin chen zong kha ka pai bo feke ibum na mel po hi ka mitla a po cham to su se ka lo ngai zong ta che kha ka fa in chir tak em swal thang lo beri lo ni hi I du le midang chu va bum le ta la baraba ero hi zong ibum le to ngai lowang ati ta shat maya zuti ti chuan baraba a te su khai local mai ro iswang to thiam ba ka nuamin I pho sadon ti I shenange local fatla ani mai a han ti le a baraba chu a in khap thu deuh dera nima sela a han in ti pachanga nilo ka kal lowang ka kal theilo ka zui don lo che ati a zuti ti chuan mi a I a e mai thidai ro
ati a thim thama chuan a zuang phei ta a chuti lai chuan trek lo tla le a chu trek tla eng zuaya chuan zuti ti pen chat chat chu ava mu theya shem hun mei alkara wak lo tur ni om tak hian ava mu a nima sela kol phia han re chuan mi lungai rum le tap thom chau lo chu engma a hrelowa